Best collection Mizo channel clear tu te chibai vek ule nimin loka Myanmar chuan Armed Force Day an loma sipai chen na chuan khowela deng chhuah ka kongzo te dim na tel lovin silai nen an beya mi som kwa vel thi anga kan puan jat nuwa thi za thi an pung zela za an chuang ta ani yangon kho pui le kho pui lian zuala police le mi pui ani normu mopa heti laya boruak a than mek lain Myanmar ka in state a chuan Burma Sipai le KNLA te an lo inuai ve boka KNU in thu chuan siam danin an sipai KNLA te hian thimula military base chu an la a an thu hnuaia an da ni in an soi Burma Sipai hmun thimutla an beidan kan soi hma in KNU le KNLA te chu tu tenge an ni kan hriat chian phot nga in ka hria han bel chiang phot te ang u KNU hi Myanmar karen nam political organization pakhat ani a Karen National Union ti ni in KNU hian Myanmar Sawrkar hnuaia zalena an suala sipai an dina an sipai hming chu Karen National Liberation Army ti ani Myanmar karen nam aio te an ni a February ninga sangkha zakwa somni pasari dei to khan an lo indin chho to ani Myanmar nambil silai lek pola chuan upaber polan ni hel ome sangkha zakwa somsari paruka tangkhan federal state anin puanga Myanmar atanga in lak ran lam ni lovin Myanmar ram chunga an mi puide din kho chhuah ve na na zalen na zaw zok nei turin ke an pe na Myanmar Sarkar hnuaia federal state ni chu an awhla berani KNU hnuaia sipai lak ani a Karen National Liberation Army te chuan Karen mi puitan zalen na an suala sangkha zakwa somni pakwa atang khan Myanmar Sarkar ne nanin beina sa to hle ani KNLA te hian sangni paruk khan sipai sanga an naya sangni le som pahnia chuan sipai sangruk an kai chawa sangni som palia sang sarian kai chho le a tuna chuan sipai singkhat sangni vel an nei to ani Karen National Liberation Army te hi brigades pasaria an in thren soma ral beilama sipai thabik special force reserve an nei hrang boka an political organization KNU kha Burma Independent ma sangkhat zakwa somli pasari adin ani a KNLA hi chu sangkhat zakwa somli pakwa adin ani thung sangkhat zakwa somli pariat borvela anin din tran tir phata thang khan Burma mi pui Burmese ho ne an in kara thalo chho nga la in halna le in ngei lo na lian takan neya Burma lo zalen don khan Karen ho te po hi an ngei dana phirang rang le Burma daudu polan oma Burma thopuya Burma alung oi taka omzui du polan ve boka indo pui pani na hun lai khan Karen tam tak chuan British tan Japan ralan lo do hlom to ani Burma atanga zalen na pum hlum na ya ram pakhat anga din chhuah chu atira tanga an awhla berani a mase sangkha zakwa somsari paroka chuan an policy chuan herdang lam chhota a Burma a nambil namte naw ho de chuan in thurwalin party an dina National Democratic Front an ti a chuta chuan KNU te po an tel ve a an policy ber chu zalen na pum hlum sual ni to lovin Burma Union hnuaia federal state ni chu an du dana ni ta a KNLA chu kal chho zela an mi le sa zinga tam ber hi Christian an ni a KNLA zinga Buddhist om te chuan Christian lamin an pol chuan kai hroi lutuk ni in an ngaya Democratic Karen Buddhist Army DKBA chu a hran pa in an din chho ve le ta ani mase a hnuwa an in fin le ta a sangni le som panga chuan Myanmar chuan mi pui Sarkar hmela hmudon tana nambil sipai le Myanmar sipai Sarkar chuan in ka hayan puang chho ta nuala KNLA te point October ni som panga sangni le som panga chuan National Ceasefire Agreement NCA an ti chu an sign ve ta ani ramdang mi KNLA tan raldo engemaw zat an lo om to a chung zinga chuan Dave Everett hi
Australian SAS soldier atang thin ani a KNLA tan Burma Sipai ron bei ve a Australia KNLA fan tur poisa ruk chu atum lai nan manta ani Desbal ani hi chu KNU a professor ani a Sipai ral bei dan tam tak KNLA te arol ruk ani Thomas Blaming ani hi American ani a karen ho tan ra la do ti hriat ani boka le khabu pakhat warin karen country ti chu aziak nge friends atlangwal pathum te po KNLA tan an ronin pe boka anin beina an boral hlo mai anni lo po hi mi engmozat KNLA tan Burma Sipai ron do an nuala an che dan hian foreign lam po hi phle ti a hriat ani soito angin KNLA te hi nam sipai zinga chuan ton hriat nei ber pol an ni a an din na po rai to ber ome Myanmar Sawrkar nen inka hai thu thlung ma se sipai sual hawin mipui Sawrkar an pei thla ka wangin KNLA te po hian an bei sei ber le federal state ni chu a hlata hle ni an ngaya an mahun an thlira inka hai thu thlung von nun ringot chuan omzia anei lawin an hria ani mipui Sawrkar an nei na atan le an ram tan pen chu angai hle ni in an hria a ram le nam tan inka hai thu thlung chu an bo chiat angai ta ani nambil sipai zinga KIA te kha chuan inka hai thu thlung an ziak ve lem lova tun tum boina po hian nam sipai zinga chuan KIA te kha achena se beran ni renga KIA te chuan Burma Sipai kem engmozat an la to ani kha sipai an kap hluma an ral thom an lak sak nual to boka tuna chuan KNLA te po anom mai thei to bik lo ani an nam sipai pui KIA le mipui mang ang awo chuan aron kai hara an mi le sa tam tak thi sen luang chuan ral thoma hum tir lo thei talo mi pa fa tan chuan buang la ya hel kam nei lo mut mai thei ani to lo wangin Burma Sipai do le ta sipai ro rel na kit thluturin thi ngamin an ron zuang lut ve ta ani nimin in rin ni vau thani somni pasari khan karen ho omna state kain state chunga Burma Sipai hmun pui thimut thla chu an huala an kapa an thun hoya da in an thunun ta ani he anin beina hian engzat nge thi le hliam an om hriat an hri lova mase KNU lam hian thalak an ron tar chuaka Burma Sipai an man hruya an phuar be te le ral thom an lak sak thalak an ron tar chuak nual ani he thalak tak hi chu YouTube lam an rang sia kan ron tilang ngam ta chi alo ani KNLA an brigade pangana a an commander so hu ka so chuan Myanmar Sipai tenen hian kumtam tak an lo in bei to thu a soya tuna hian sipai dictator ro rel na pai thaturin zirlai le mi pui te kan tho pui ve ta ani ti in a soi Burma Sipai sual ho hian silai keng lo mi pui poi soi lo tam takan that to a mi hring ni na in za sak map lova Burma Sipai an che rong mai hi kan thini na tur to lawani ka instead chunga mai ani lova rampum huapa chu athleng me kani anti kan area ngat phei hi chuan sipai zong ho ron lu hi kan en liam mai thei ho lo heti anga mi hring dik na le mi hring kan ni na kan din hmun inza sakton na mau sama mi pui poi sei lo that tu te hian khovel khoya ma hmun ma an nei tur ani lo kan noi bo vek tur ani ti in KNLA brigade 5 commander chuan soi kan hriat angin nimin kha Myanmar Sipai ni Armed Force Day ani a khate tel tum Myanmar Sipai te chu timut hla military base a thanem tak chuan in buat seina an kalpuya hetia in buat seina an kalpui lai hian KNLA te hi an ron che ni a soyani anin kap na sa hle a KNLA te hian a mani atanga an lo en thlak le an lo tum lok sa ani awang hian Burma Sipai te tan chet ve ngai na vaka om lo ni a soyani hriat thei china Burma Sipai paruk chuan thinge ya KNLA te hian atam zok chu an man ni a soyani ti hian nam sipai zinga Myanmar hel Sawrkar ataka beitu te chu Kachin Independence Army le Karen National Liberation Army te an ni ta a Shan State le Wa State te po in an chet ve tur thu puang ma se ataka an chet chhuah thom hriat tur ala om hri lova
an che ve thuai tura bei se photang Myanmar chanchin bu Myanmar naw ni sina puan danin nimin khan mi za som pali an boral ni in asoya February ni khata tranga sipai sual ho che ron berni ani Armed Force Day chu an mang hlotling hle ani hi Myanmar Armed Force Day ya India ron telve ti hriat ani amakani ti in bulhan tran phot mai te ang kan ram thenom loka mi pui sarkar pai thlak na lian tham taka thlenga mi pui sarkar an pai thla ani mai lova mi hring digna na sa taka pal zutani nungcha kan hum hala ramsa tak nial po kap du anom to manglo kara Burma Sipai sual ho chuan an mi pui te chu melma ang mai nan tina an luan ka pop pop maya awara phlak em ole voin hi March ni som ni le pasari ani a Myanmar rama sipai ten sarkar na diklo taka an lak ni som nga le pangana ni chi ani voin March ni som ni pasari hi keini Myanmar rama chuanin tamadoni kan tia tamadoni ti chu English chuanin Myanmar Armed Force Day kan tiang chu katiang khania sipai ho an ni bi kani chawang cho an ni lampon thei to pin tanan kho ha ken ni mi puite pon na satakin tan kan kho a tuna hianin kongzo te po har em hmun tina hianin sipai le police te an duty na chatawa chumi kala ka chuan ni min lama po khanin vo in na hianin kongzo re chu lu aka turan ni ti a vona thu chhuah te po an siama sipai lam te hianin chumi kala ka chuanin thei to pin tan kan la a tuna voina hianin me pui lampon thei top tan kan la ni chumi kala ka chuanin voina hianin nuna chan kan tam em a Myanmar ram chunga hianin voin ringota nuna chan hi chiang taka confirm hriat alani lawa kan hriat thei china chuanin mi za som nga ayat lem lawen nunna an chan ti hriat ani vo en ni som ni pasari a chau hianin chumi kala ka chuan kumtling lo tam tak no pang kum som pathum kum ngami te ti chuanin kum khat le thlangami lek amita rubber buleta rubber silai mu ka te po an oma chutiang chu kan ni ani vo ina hianin thi kan tam em a amaro chu mi pui te thei to pin tan kan la a hmun tina Myanmar ram hmun tina hianin a hmun chu soi se ni lawang chutiang chuanin nunna kan chana enge kan ma ron thleng don chu kan thalawa na satak chuanin ma kan la ani vo in hianin ti kha ni mai sela chutil tuka report tur chu om lem lo ni maro chu vo na satakin kan baya nuna tam tak kan chan ni ti kha ni mai te se a Federal Army chungchanga hi chuanin Federal Army hi an tin to ti hi chu official taka puan na hi arai to an kar khat don ani to a amaro chu vo in thlenge chuanin che hi chu an la ma hi chu an la wa enge anon ti zelon chu kan threlawa ke ni chuan bai se na sang tak nen kan thlir meka chumi ka laka chuanin Gen Z Federation Army kan tia chumi po chuanin group an din thom kan thatoa engtin nge manan lak zel don chu kan na hreri lo chu na satak chuan keni chuan keni renguna chuanin ka tiang bai se na lian tak nen kan thlir mek ni ti kha ni mai sela thil dang chu keni ron che mala nga chuan na nei ri lem lawani nammol zia khoi ramma in mani mi puite an kap hlum ngai to lova mi pui sarkar pai thlak chu tungding le turin mi pui za somriat te chuan lungrual takin ke an pe na ti sen tam taka luang ralta khovelin Burma Sipai ho tu te chet dan an dem ron luaya mi pui sarkar pai thlak na le rap thlak taka mi pui tha na a thlen mek lain chu thil rap thlak tak ti tu ngei lama a tran zia ti langin an Armed Force Day lom na India telve ani chu mi pui sarkar pai thla tu telama khovela mi pui sarkar lian ber India chu athu ve ku ka China le Russia chu lo tel ve mai se anti ve tura khovelin an ngai nge yang India le zelin sipai ho tu te ti lom na na hun a han man pui hi keini Mizo te chuan India kan hmu dan tura dang le sot nge yang le kan u na mang angaron tlan chhia zong chhuah ka thon ho du tu kha ani ve hrim China ne na din hmun tha chang tura an in beina hian India hi tlom ngam khopena huai sen tok lova mipui sarkar hum him tur hian mipui sarkar lian berni na chu atakin alan tir ngam talawani
Myanmar mipui za asom hriat ten hel Sawrkar tia an kau khovel mipui tamzok in an dem ron sipai lal ho ke vuan chungin coconut chuka in mombati a han chi em ni le Armed Force Day hi Myanmar Sawrkar hian kumtin an hmang thina an thian ramte an som thin kumin hian boina an to awangin Sawrkar tamzok chuan Myanmar military khu hi an pom thei lova he huna telte hian sipai ro rel na hi an pom zia atakin an lan tirani athu in khovel hriata puang lo ma se he huna an tel hian sipai ro rel na an thlawpzia an nem ngetani nimin lam niusa khan kan tar lan to angin Russia chuan an Deputy Defense Minister Alexander Fomin than ron tira Russia hruai tu phei hi chu amani da in Myanmar a thleng to a sipai ho tu lian ten en meeting an lo nei dai to ani Russia ba ka hian China India Pakistan Bangladesh Vietnam Laos le Thailand ten ayo an tira India hian tunge an tir hriat tumin India News vel kan hai kuala ka hmulo tlat mai Armed Force Day a hian Myanmar a chi peng pol rang te po so man ne a ma se atam ber chu an tel du lo ani he dei man na hian min au hlaing chu atong vai na sa hle ni in alang minute som thum zet thu a soi ve a Myanmar military chuan Myanmar mi pui ven him hi kan du berani mi pui Sawrkar omnan ke an pen mek ni in a soya heti a soi mek lai hian Myanmar Armed Force te chuan Myanmar kho pui somlia mi pui an lo rik rap thung mi an ka pa no pang kum som mi lek po an zo lova alua an ka pa he no pang khong ai thlak tak mai hi a hmuna boral ngal ni a soi ani comment lama in ngei dan te han tarang ve te u Myanmar Armed Force Day ya India tel chungchang hi enge in ngei dan le ole khati zong kha tu na ta na video kan ngei thlak le kan thlir ho thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang tho don nia in zawa in mangtha le vek ole